hala lo hun chho le ta wa chap kan hal le ta lui to maya kan ram bo ruak chu ati chena sa le don le ni ti chu a chiang reng maya tin chumi piala ma chuan kan ram ngo te akang le duai do na tuna po mun sang a chuan kang thelin an boi em ani ti po kan hrele ani chu wang chuan in heng lo hal te hi kalpel ve thei to hi acha khom em ani eng wangin nge hetiang tlangram lo nei hi kan kalpel thei mi lo kan ti chuan abul bera chuanin ke ka ngai dana chuanin kan sorka kalphung fu tok lo wang ni te hian ka thina enge in ngai dan ero ka shelova shet ve po chaum khum mai in thana lo na ya enge mo kan zur kuala mi pui hne na thil om tak te thingtang pa ber ve tak tan chuanin om tham tak te ani thina ni NLUP te SEDP te cheng noi khat sem tur te cheng noi thum sem tur te kha thingtang pa ber ve tak tan phei chuanin a om em ani khami mang khanin kanin leitlinga ama ero chu atak taka hian a thleng dik le chi a thin si lo lai hi a poi em bokane mi pui ril ru he hian na satakin kong dik lo lama a hruai ati thei ome ama ero chu heng NLUP te SEDP te hi an duan dana chuanin a thafio ponarin omani ama ero chu heng an thil ron sem te hi eng tin nge adong tu te hian an enkol zui ti te hi uluk taka sarkar lam hian en zui ni se SEDP te NLUP te sumtam tak khoral nan kan manga ama ero chu hei hi ti pui thlinga din chua puina na mang hi chu mitlem te chau an ni atam jok hianin kan hlotin pui lem lo ani ti hi a chiang reng ani chumi konga chuan sarkar ngor hi a thiam lo ani lova mi pui te hi kan thiam lo bok ani thiam lo tam tak kan nei ve boka NLUP an ron sema SEDP an ron sema bike ka le nga ri ngotte motor ka le nga ri ngotte kha thil dik lo takani in chunga mo le na ka man ri ngotte khan ka thil don chan kha ka ti mi alo ti na ni a kha ka poisa don khan ka tre thlan kan ha tho tur thlan kha ka bo zui mai tur ani a khami bo zui lo thil danga ka man kha dan ni mi alo ani a mi puite po hi khetiang lama khanin kan film khuranga ya khatiang ti thin te khan kan sim angai ni khatiang ani ka chuanin khang puisa te kha ingang pondong tam mai la lo thlin na hi changkan na hi om tak don lo ti hi a hriat sa vek ani chuan heng kan tlang lo nei te hi tun thleng mai hianin thingtlang mi te chuan kan la ban san thei lo wani a chan chu kan eilein mu na ber ani mio wangin ban san ngot thei ni lo ani borok ti chia ram ngo ti chereu ram ti kang ti zonga kanin sel mai te hi lelam kong zong ta ka ngai to chuanin a sel tu te po hi in enfia kan ngai ve tho a chan chu heng tel lo hian thingtlang mi te hian ei zon na an nei lo ti hi kan hria ta tha chu wang chuan kan sarkar po hian heng NLUP te SEDP te a poisa sem ang zonga an kalpui te hi du tok to se kum kha le chen khan kalpui to tu ma hi hlotin pui tak hi anom lo tlema zong chawan ni chu ai chuanin hetiang kalphung deuh tho te hianin ramngoti chereu te boruak ti chiat te ramngot ti kan vak te kan lo pumpel theinan hianin heng lo ne ei zong ten hena hian terrace leina tur te terrace te lai sakse in tin tan en tinan trin ni mun ti te khatiang te kha han lai sakse tuyom na huna chuanin kum hlun turin cheibol ta ila hei hi kan hlok pui view in ka ringa ke chuan chuta chuan bu po a chin theyanga tin thlai kum hlun kan en kol reng theyanga tui a that boxi chuan tlangram lo nei a hian na satakin sumpo kan la lut nem don ni in ka ringa tlangram lo nei te chu kum tluanin bu hun kan thawa kan thar che tum chuanin phur som ni som thum khatiang chholek lek kha kan thar le loi sia khami thau chuak tur khan kum tluanin ol mi alowa na kan tho ngar ngai ve thawani chu wang chuanin terrace lai te hi kan sarkar hian hetianga a poisa sem lo hianin meron lai sakta se chuta chuanin bu te thlai kum hlun ang chi te tin fur thlai thar thlai ti te kan ching thei to anga khata khanin
ma hi kan son chang jok hian arin omani tun tum kan budget phara te po kan sarkar chuan in agriculture atanin chiang noi khat chau ada hei te hi kan sarkar hian kut na thok tu te khai chu alam hi ala on em lo ni te hian alanga apoi hle ani ramma son ramin tawdel ni chu heng kan budget han thlir te po hianin kan la hlat viau ni in alang heng kan politician senior to te hianin kini thingtlang mi te thingtlang na thok mi te mi har sa tak tak mai mi berve tak tak te hi min hre chiang lu tu ka in kan in tawdel an hlau zo kem mani ong ti tur te hi ani to in ka sia chu wang chuan tuna kan din huna chuan heng lo hal te hi kan la ban san thei lo ti hi kan hriat renga poimo viau boka chu wang chuanin heng kan lo hal wanga ram kang te boruak chia te ram ngo kan ti che reu te hi apoi em rualin le lama chuan ti lo thei lo din huna min la da miawa kan ram ro rel tu te hian min la khai chuk miaw lawa chu wang chuan heng lo hal zooming system kan tiang chi hi tundin huna chuan ba san thei kan la ni lo ni hemi min khai chuak thei tu tur sarkar hi kan ma mo to tak zetani trời trang á càng á ôi rạp thạc á lìa nè ôi rạp thạc harang utang tin in todel chung chang kan an soya i chu ka vei to pani kum thar thu cha kan in todel don kan tia budget kan an phar in todel na thu kan da budget speech ataka kan mulo hi chu afu lo thlo tani kumina po state in kan tv don capital outlay an vai an noi khat chaw mani kan tv tur tok chu malom enga te agriculture kan ngai thai mem machine za samruk chung kan tia enga te heti mai budget kan ti ko le ti hi rel ro alo oma a fu lo ni a takin chengu tin fertilizer chung chang ni mena ka soi to ka soi le do chu nia mrp kha ni min kha ka soi lo kutala vairabia rek poina an leina ania zani somruk chung en le an thol le la lam chu hriat puan har to khop mai an do din an thala ni deu bera farmer sawin anin chan lo har sanan to ka chuang chuan fertilizer thila he jang kun ha thok tu te nek se pinom to su se ti hi ka soi du ania di lar ten du tu khilaya barman shalmai mai turani lo helaya kan mamoni chuan kan hang turani